sente tan sale daural kapian puye Hrahsel bung som le pariat na Ziaktu Machhuan Hrahsel Sangkai pasal thale walu patele tlangwal somni chuang zeten sairam an chhuawangin ral leile an khwal pasal thapo banglovin zanlama lalin a kautira wangin lalina an thu thap hloma chuta lalpa chuan a khwal walte hanen pahian kadai ngul tele katlang wal engemaw zatin sairam an chhualai alonia mase he ka pasal tha ral hlia alo umrem chang hlak maya ani po alo ho ve chau ani nain kan han ko ta tho tho ani e ka han ko khom chan chu chu ka soi ai chuan kan khwal wal te hian soi jok sela a fiat tlang jok ome an ni hi lal hem phunga khwa hruai kon ni in lalpa chung puinu hi ka farnu zannu ni ania kanin mulona chin po arei to viau mai tai tiano panlai kanin mu bakha kanin mule tamia lo ni hi a han ti chuan hruai kon walu pa chuan ke hi walu pa boy buta kania ti in athian te pani ming te po han soin kan ron kal chan ber chu lalpa hna soi to maila lalin soi turamin tiangin ka han soi lenge a han tia chuta akut a han noi sat sata a mui a han ti phulhar thlara vai bel han pop ko kokin kan boina hi aril hle mai abul taka chuan khel te tlangwal khai chinale kan mei thainu fanu bil thangi an ni a han ti chuan mol kil pakhat chuan chu lu sei chi le khel te chi boina ani ber chu in lalnu so kan lalpa farnu mani se nang mani ngaya lu sei khodang han puntur an omlovem ni lam a hlavia alang sia a han ti chuan walupa boy buta po chuan ni e chu chu zono om re ani om te chu om ve boke ma se khel the hui an huai sarin an chaklea an lal fapa mang khai so an pasal thaber ani baka a huai sarin a chak em mai boka paita chi point an ngam lo hle ni in an soi nge nge ni kan khon hai kan si pui pasal tha te point an lau ni miang an puina kan dil point an doi o zel maya ti ngaina dang om to hek lo kan lalin lam na jok mani se in puina dil turin minon tir tamai ani a han ti chuan mol kil pakhat chuan khai an boina chan po kan la hleine ngai thlap hotela a han ti chuan boy buta chuan ka soi tawang khan khel te tlangwal hian kan nula chunga in voi tam tak ron langin kan khotwala po aron chot ani ber mai chutiang na fam chu kan nula po in alo ngai nam ve ta viau maya ma se an din mun aras tawangin zol puan pha in engkim ti fel ani nuwa khel te tlangwal hian a hnar le ta tat mai ni a han ti ta ka chuan mol kil zinga kumbi tamber puke wa chuan ani mo ka hre thiame a han ti deuh sapa lalfapa sang ri na chuan han soi fia deuh teu a han ti chuan puke wa chuan ka han soi phot ange khel te wal hian kan si puinula chu du in kan nula point alo du ve a engkim chung te hriat puina hnuaya in nei mai alarem lo wangin zol puan pha in engkim anti fel ani nge om chu ma se khel te wal hian andu le ta silova kan lu sei danangin khel te wal hian sial a choyanga ya a choi du talo ani om chu mo a han ti chuan boy buta chuan o ni che kan lal hem phunga chuan zol do takin kan chi te dan zomin zol puan hial in pha ani ta ka chuan khodang i hoile ta ka wangin kan chi te danin sial i choi ngai tur ni ti in palai hial akal tira ma se khel telal fa pa hian enga lo ngai hek lo kan lal chuan thiam chandan ti in kan mol ki meu a han tir le a chu po di riam ta kalo trong khum chu soi lo kan mol ki lu hial an lo lam tamai ani a han ti chuan lalin chung om te chu an che klak klak mai lal sang sai lo wa chuan an vati mak em ve mo kan chi ta dan pani lai an poisa lo chu ania zol puan pha to nu an du lo le
lal mitir me ulu an lak chu khel te ram le lal po nei mumal tolovin chu tiang chuan an tingam chu mak kawatingai em a han ti chuaka mol kil pukeva chuan khel te ho chuan an vati mak bok vemo khel te ho hi ke ni ai thang tlama sa ania ma se an suala wagin chidang po hian an ho em mai an ral zela tuna chuan soi tham po anam to lo hial emo kati lain tui chin khuwa son an lo ding vele chau alo nia ke lalpa ka ngai dan chuan kan tlang wal te hian an chi zong zong bo vekin vanwai se ka te hial mai a han ti chuan lal sang sai wa chuan engpo ni se kha kan khwal wa te soi kan the to boka tuma kalturin katir lui don lo chewa ma se kan chipui har sa ta tok mek zong nai lo tura ka ngai in ngai dan dan ani mai kavalu pale kadai ngul anam lo bok nen a han ti chuan ral le chuan lalpa kan kal ngai angai ni chu kan chipui ten har sa ta an to laya keini zalen teka lo omzong adik don hau lo a han ti chuan lalfa pa sang li na point kan kal ngai turani alo ti ve boka lalpa chuan alom ome ma se voin lama khua in ron kai ve chau ania in ha viau don ti po ka ria chuti line hei khamrang pasal tha aron tel lai alo nia lo chua san zong afu berangem a han ti chuan than sang a chuan lalpa ke po ka bang bi khau lawang ka chipuite har sa na chu ka har sat na ni nga ya enga ka kal lo bi kang le atita ka chuan lal sang sai lo chuan chuti zong pasal tha ra le ho na noya tlangwal somli thok chokola a tha ange khuwa chua sanvek la arembik silo kadai ngul te hola mi som ni chuang an chok bok nen a han ti chuan boy butale anaw te chu an lom ti hriat hleya ma se an be seber pasal tha sang dul ero ani wangin sang kai lalin ka pasal tha atila rol thar emo chau alani bok nen khelte pasal tha mang khaya han tuk tol tur chuan an ringam chi alawani khelte ho hi soi tongin lu seite ai ma leka thangtla ania chitlem tak mani se an huai senin an kol em maya an ngam lo le an ne lo tur po an do fo maya an ngam zok laka phei chuan an chena thei viau mai thin tuna po hian tui chin khuwa bak khoya ma lalna an nei to lawa poile pai tesala an tang zo vek to ni tui china hian in za som nga zet anom vea tlangwal po an thave viau mai an khosak dan nok sak tak mai chu an che velu sele chidang te hian an ning viau na an ngam mang meu lo wang le an pasal tha mang khaya hian in malbeya a chou mai zel wang hian an lau em mai ni mang khaya hi in malbe thiam zet ni in poi pasal tha pani lai alo tuk dol to ba ka paite pasal tha pau khau zet alo tlom to wang hian a chapawin poi pasal tha ngam lo a in ti deuh fo reng ani khel telal hi zahawlalin tum khat aron run to a nasatakin an lo tang ve a ma se zahaw pasal tha zong ne hek lo an lalfa pa mang khai po an man ta hiala khel tel pa chiang khai hian dar thi buriat lai ania zahawlal hian chumi chuan tlan turin ati thina mang khai nge po hian apa nena kapa minron tlan ro ifapa mang khaya kaladame ati thina ma se chiang khai hian dar thi buriat chu afapa tlan nan aphal tat lo mai oilal nuai chuan rei tak tangin kut ni wang thla lo thenga lalmuala oi nula le tlangwal an lam so mu chuan mang khai lung aleng em maya amit tu hial a chokani chung poi nula le tlangwal chai ho mu tur chuan lallu ka puya an thlung choka vaibel an zuk tira pol sang pong tlang ang main a thubung fo mai ni chutia an lam en reng lai chuan an khotwal te ngai tuin anuin aduat thin dan te ngai tu chokin kadi ka zong katilem love lanu suilung kaleng tamna e dara songkara le ka chuane ka tui chin khwalo thlok ang thir hiane kanuin tui chin lam zola phiate
kein dararunin ka phiate ati vong phong mai ni hun a han kal le nu chuan mang khai chu eng tin tin emo atlan chuak ta hlawa tu chutarang chuan anun arongin acherowa theita em maya andor to khuwa telaka kut alek tarek mai di ral lele tlangwal somli zet chuan hruai kon khuwa panin konglaka zan ni zet an riak to a khatia khodang an thang chung khan sang kailal pa hian chengrang pakhat alo nei man lawa sang lina chuan nung puak zalin than sangan a hol ve bok wangin an zambik lo kher mai boy buta chuan kalpain mang khai chanchin te soin khai china po khelte pasal tha ani dan te soin sang lian te tan hriat tur engemaw zat a soi pa reng mai than sanga chuan khelte ho chuan puitu an nei in ring reng em a han tia boy buta chuan nei lowang tuman an puidu in karing lo ma se an mani chau pokhi boy pui tham fe an ni a han ti chuan ral le chuan an thisanin angam me lo ti po alo ngai to zui nau nawa thisanin angam lo tla chuan an nula chan ngai na reng om lovani khai chin le tlangwal somni don zet te chuan hruai kon khwalut fawin bil thange chu nomna takin an fiam fo maya hruai kon wal te hian in hor khom ve deuh thin ma se thisana ngam heklo an boruak arele mai thin hun ahan kal le deuh taka phei chuan hruai kon mi teran hial chunga kut thlakin an mi te hial an tha sakta ka zong lal hem phunga chuan a pasal tha te ho chhang let ve turin atita hial mai ma se an pasal tha hian chet an han langam talo nge ni doni ro rala an chet lai te chuan mang khai chuan tlangwal som hruai kon khuwa chuan lutin nangni lu sei chi doi zep lu to khian ka tlangwal sial choi turin in timo lo ngai takro in nula ta hi an du emo du lo emo kan du kan laron hruai don ati long mai chuta jong lu sei tlangwal ta thindim chuan an ron vuak ron ta chiam maya khelte wal pani in non chanin mang khai te po an kholam panin an tlan hong zuya chumi thindim chuan hruai kon khoi ron tumin phone pui an tluk mai ni a lo zia soin thabial zanin hruai kon khuwa kan runang ati chu lal hem phunga kho hian lo hriain lo imbuat sai ve thoi don ma se a pasal tha hian thisena angam yo lo wangin khodang lalte puina an dil kola engamo chuan lama lo an lo siam zel ta ka chuan a chung puinu u lal rang sai la kho te hi an va pun tangot mai lo ni sang lian ten hruai kon khuwa an han thleng chu lal hem phunga ten upa lom lu tuk chu an mela hian a chiar theya an ni ba ka hian khomi puinu naw de thla amuang le mai ni than sang le aral le mela zong be sena an ngat lian than lua lova sang lian zong an ring tok em mai ni mang khai la ka po ding chang thei tur hialin an ngai ani ani ve renga than sang ani se tlangwal hanti venga mai tur chaw alania ral lela sapan lam alo ni baka rol tharti mai tur chaw alani bok ne ani khelte pasal tha rorum pasal tha tam tak lo tuk dol to laka chuan handing chang em tura ngai zong ahar em bokatin ani sang liana ero chu tlangwal pa ngai ani baka asa thain apian alo dik poka arin om tia em ani zanodin sang liana an mu chu alo lomin alo kwa chot mai oi kam mu lo nat ni kho che awa han rei tangai em pasal tharo pui tak ilo nireng to si ipale in khwate point an wahan chuang don che em a han tia lal hem phunga point lo lomin an be seber pakhat sang dula ron lang ve talo chu engma soilang lo ma se poi atikhar mai khwal pasal tha te le khotwal pasal tha te baka mual kil te chuan zanlama aral rel an han tana lal hem phunga chuan ke jong lal ma ni ila aral rel lam kathiam te lu lova ka pasal tha oma ani hian bul han tran sela a han ti chuan chuta pasal tha lian lunga chuan lalpa hi zong minda poi moda ni ithiam thina
lalbeng var la ka jong pasal thani hi anuam thine hanti masate te in hei zapo aza thak via ve lam la takami kan han pun cheu ni sia pasal tha om ve na fam kho po mon zo lo ni zong mani insit anadu mange hanti zui lia chuta lalpa chuan khai khai chutiang tulani love nang tluka khomon tu dang anom bik lawang alo ti thoya lian lunga chuan khel te chitenen kan boina jong engkim in shavek to oma anlal fapa khan thabia zana kan khuarun atum thu kan khotwal nge hian kanam lo lain alo apuina samai ani om khamo kan tlangwalte chin hanbi point na satakin phone pui an erti po andron the thei tamai sia zan ni jong hun kan la nei eng tialo in bot sei tur nga ni ang tu na jong kan khwal mi te zara tlangwala chuan khel te lam ain kan thata hlek omasin khodaya son kan lo normal tura kangai a han ti dap dapa amit mendan le ban han then kolvel tana chuan ara hleri ru chak tak chuan ngai that jan lo na anei ta riau mai sang le na chuan chutia pasal thaberen itian nu rodang han rel ve po angai am ni entik line nge khel te ho lu seiten kan hlau ngai ni ke chuan an choi tur sial kha lak sak ngai ka tumasin a han ti chuan mual kil ti le lal te po an jam lo ta deu ni in alang chuta sang le na chuan kan pasal tha pani te ra rel na hi kan zui mai zela soidu in nei lo em ni suai kon pasal tha thu kha indu tok mai em ni a han ti lai chuan lal hem punga po in ni e ngai dan tha jok po in lo kol khiau mai thei sin a han ti chuan than sang a chuan chuti zong hun kan langa de boka daya lo dan top zong enga mo thut om thei ani a mi puinu naw kan ven man lo pal om thei riawin ka hriat chu lai le laya kan in nor bep pep mai tura kangai khel te holaka kan nia khat point ka tol ka tum love ati ta cher cher mai chuta zong ngai dan pani awm ta ka chuan an soi zui nak nak lama ara le chuan a thave ve via ve a khoi jok jok po atimaya angai to ne ro awak thuin pasal thal lian lunga mol mai chu achik le zola bi atum ran mai leng hon ar a khon ta ka chuan lalpa chuan zan ni tha kana nei boka kan la zial mum theilawa ngai phot mai tiang kan khwal pasal thala an chaw om sia zanena tan zong du tok tiang u ati ta ka chuan trin zai an rel zuya lal chuan an khwal pasal tha pathum ta chu zolbu kai velo mai turin ati tlat baka khotol mi engamo zat po zolbu an kai don dawa khwal walta mi somdi zat an ni wangin zolbu ken angai don ani midang ho nu rei fet legen lal tenen an lati te zuya lal felle dam ani baka lal no sang lian ni la chutiang bok alo ni wangin an pasal tha emo midang rin le na tu reng reng an hriat lo baka chutiang zong reng an kama achuak ei lo aral le point chutiang zong engma asoi du bik lova pasal tha lian lunga in a hreto adu tok viau mai zanlai ar khon ta ka chuan mudzai an rel zui ve a an kal chaw bokan yang than sang le na po an mu hil zui ngal maya lalpa le lalnu po chuti bok an ni an mu hil chiang ta motia ral le chu thom dim zeta tho chuakin lian lunga in lam apan parpara lian lunga in omna lai vel ala thleng lo tia chuan in pakhat chunga la phun ser ser a hriat awang chuan handing chotin a han ngai le zola a han ngai thak chian chuan arin ange chu alo dik ta tlat mai lian lunga hian mang khai hi alo hlau zong lo ma se a chung puinu hi khel te chi peng pakhat ani wangin mang khai nen hian una wangin an lo in en alo ni zoka bil thakile khai china po lian lunga chung puinu wanga khatianga in ngai na zui kha an lo ni reng alo ni ma se lian lunga hian puitu tlangwal an nung zui chot pahni le chumi te pahni che chu neya suai kon mi te in neu lai taka khel te ho sia tira ron tir atum reng alo ni anin jin deuh lai azuna wangin
mang khai po khan thabial zan ti soi ta kher khania ral le khan eng pasal tha po ni se an run tur khot na an run hun tur an thriat sa mio wang khan engamo fello omin a thesa dei to khani a thian te bula po engma zong soilo ma se thil fello om tlata hriat na chu lian lunga mit mang le kut vai vel dana tang khan an ngam lo ten an ron run don la ya mi puinu naw lam soi masalawa khodai mai alo dan a soi tang khan lian lunga hi a ring tel zui ta sia mai khani ral lei chuan a thut na om zon in noya han lutin a beng chuan dap chhuat si chatin han ngai thlazuin chuta pa pakhat chuan kan lalpa pasal tha ponte chu enge anandor om a han ti chuan lian lunga chuan engruai anang lowang kan lalnu wa pa ero ade khir deu mana midang te chu no pangchia riam lek kang zo om lek an ni baka pakhat pheisa chuan tiang te apai vel mai ni ka a han ti chuan tlangwal pakhat chuan tlangwal somli zet an tel ve ta sia aral nor thiam lo lo ma se kantan an nok sak wiawang a han ti chuan lian lunga chuan naktuk chonhulama in pahnin liamula thabial zan ni aliam chia a ron beiro se helama chuan thabial zana kan lo changa an lo lan ta ka min ron run le ngam don lo emo an ti ngai dona chutia muang le anom lai che chu kan changang in chung ta theu po in siam sa sela nangni po zan khat che chu hun in de rin hel torin om hau suang cheu aron let le nal na lang cheu a han ti chuan trin zai an rel don ta ka wangin aral le point chet lak mai chu ala fellow zo ka shein phim khur takin lal in lam apan zui le a aral le kir le ta chuan angai tuana thil tam tak angai to wangin eng wangalu sei chi te hian mani chi te phatsana hetia kanung fo tak mai le mindaran te thil ti ni se zong a thoma zoin a chutilua om silova kan la le mual kil te mai baka kan pasal tha te hel thil ti ani zel mai heng thil zong hi awahan magngai vemo he wang hi se kang chidang te po hian min zuam em ni min diriam em ni te zui phong mai war trian thlenga amen ta ka chuan mut thil zui zong thalo zo ka theta wangin a tho zui thoya tuma khotwal mi po la tho heklo shroi kon kho chu afang kola ra lo lang thut sela khoe tang lo nor nge fuang mi pui mun nu nau te khoya nge an him theyang ti te chu chik zetin a en ko hnuin kho chunga po thom aronom ta ka chuan lal in lampanin ale zui le tanal nal mai than sang aten an lo mu chuan khai imumi anage an lo ti hiala aral leem mi ta chuan alo lang ve poni mana chutia an ti zui lai chuan mol kil lalnu tuibur al be seite po aron lang hlomin pasal tha lian lunga po aron kai ma kher mai kha kan khwal pasal tha te chu zanlam in mu thei me amo ti in ti beng wa taken aron rezui borbora sang li la chuan khayo hetiang pasal tha zam tha la ka zong khwami te po an muang le omasin a han ti chuan aral le chuan ilo kai ta ka chuan khwate min fan pui don emoni le I in ngai po kan kai ve te phal chuan han ti ta ka chuan lal hem phunga chuan ani om te take kan pasal tha in zong alen ba ka salu ro pui tak mu tur po om no kania wa chuak lom ta u a han ti chuan lian lunga po in phur lo zatin a hroi chuak ta hloma lian lunga in an kai chuan salu chi sang aloin tar dal mai than sang chuan khai nang zong thang I chua lo chok zuk nia lo se pasal tha ro pui ber jinga chertel ini thoi don ti in tumpang lo lian za chu a han the kwala lian lunga la in khaya mi tang te zong tluk lo mai la khwanu zang ada wang leo ani a thang chua po kan ngai ve to vio mai ma se ke ni ve mai hian thang po kan chu man ngut ngamo a han ti kwal vela ara hle chuan lian lunga chung puino bi ran chungen pasal tha chung puino
ni om reng zong ini hi mo ke po chung puinu ka loi huna nang ma ang hi ka zong ngang a han ti chuan lian lunga chung puinu kho khat nuram mel ke pol mi lo ni bok khel ta chi ke wa chuan a mela zong a chhuanam pol a lo ni bok nen a khai pasal tha ho takhe chu han ti in han ni pol vela alo min no mate kher mai sang lian la chuan ke zong chung puinu a zong no lian lam ka du ma zok a han ti chuan lian lunga chung puinu chuan len le te ta ni lo lian pui zong an nok sak mai mai tin anui deuh har har renga ra hle chuan lian lunga chung puinu omdan tang chuan a phing thokat le ti a re thei mai chuta dai ngai lam shrutin mei thai len an shrut le a ra hle chuan in boina ber bil lian chu mo ve te po tha ome ati wangin bil thangi te na chuan an kai zuya bil thangi du chuan khai kan khodai ngul te hial zuk ni a engkhli che nge jing jing a ron chem lu cheu a kan khwal pasal tha te nen in lan dile ngal kha arem rema khan mong lo hung to mei thai ti taka mi pa om lo na hi zong a loi len po anuam lo ni hi ati zui barbara chuta lian lunga chuan khonge bil thang te unaw hi he kan khwal pasal tha te hian ama wangin kongla tak an ron zoni sia a mel mu an du ni om he mo a han ti chuan bil thanginu chuan tui an zukla lok ani kha an ron thleng hna yang a han tia reipo anom ma chuan bil lian ni le naw than hliri tlerol han ti ngam lani che lo chu ron hongin sang li ra chuan khaya fa mal somna idong ani hi mitha fa zong ningat sela zong khwal thang ko phial nula mel tha lal fa pa te in churon lai tur ani ngai doni a han ti chuak phong maya ni e bil thang tin unaw hi kho khat mai ni lo khwal hial thang tur ko pa mel tha ni in an sang thar mai ba ka an chon le malpui in wo chhodan adikin siam tu than thiam zia alang the hiala anaw zok than li ri phei chu a u point atuk lo deu zok khelin alang a mai a bial zokin a ria deu zok na in amit mu dum fiak kak le a nangul sang rat te chuan atinu in atimoi zol em mai anila taka mei thai fa ni lo ngat se zong an lal fa pa an ma ni hel hian an ron loi tak takang hetiang taka mel tha ti hi khelte wal po hian lo hre ranin mei thai fa anina reng shelovin alo ngai ne em khani khati khopa azar ta ka khazong mei chele uite cho chulnel pe an lo ti ma thon lovin khotwal wal te la in rimena an en lo bok nen bil thange po hian ati ra zong lung silo takin alo pom ve khani renga khelte wal po hian aduin a at chilo chau ani ber mai ma se hetiang taka anom taka hian lian lunga chung puinu fin kherek na chuan man ru mangin hetiang thil thalo hi alo om phata ni khelte wal hian adu lo ani lova an lal fa pa nial ngam lo wanga adu lo dananga om zui ta po ani reng bokani than lirila hoi chong am hek lo kun chalin zakti sia deng hian a om vera na khwal pasal thala in mi zakna fam chu mu chian achak zol em loi si ara le chuan bil thangi han ti puilom hu chuan engkim shethia mai ngain achua sanjai arel zui ve ta ara le ten lal in an han thlen le chuan lal hem phunga chuan voin lamzong ha damnan mangula enge kan bo rok ton tor kan tra silo kan pasal tha lian lunga la hian khelte pasal tha hi alaw deuh tlat mai si katupa sang le zong I ha deuh donin ka riau mai khelte chi hi an tam than lawa ma se an kolin an hoi sen viau mai a han ti chuan sang le ra chuan ama ain anaw te pani zok chu mi te hmuah chuan an duap zok ti haibi kheklo han lui ru tat tetin engma in thelawani luse rol thar pani engma hlau nei lo anom hi mo a han ti sapa than sang a chuan lalpa khel telal fa pa hi an soiro pui riau maya hei wang hi am ni don I pasal tha hian a hlau ve ngot ni
nge an lo in machhon to jok an ti chuan hem phunga chuan machhon chu soilo athisenin angam lo ani ber omasin adem ombik love pasal tha lian lunga jong machhon po ala nei lova ani khelte pasal tha khau pui pui lo tu dai to ani miawa an ti chuan ra le chuan engkim sei chu mai chu tha jok ange jok lawang ti ahan ngai to wangwanga chuta tuma midang anum lo boka lal hem phunga bi ran chung hian lalpa engamo soitur ka nei riau mai ka thu soitur hi I oi ka ring than lova ma se thudik ani miau maya adik ziala ahun athen lo chuan I shadon si lo ma se ka soi lo chuan kan zawai ta him don lova ka hriat awangin ka soi mai angai si midang tu ma hriat ka du lova lal me poni nila ahun lova I soi chodon chuan ka soi lo hial zokang a han ti chuan lal hem phunga chuan khaya tlangwal lal kania enga ka khotana thatur ka zep theilo wangni a han ti chuan ra le chuan chuti zong a that chu lal meu chuan I thu I hlen tura ka ngai ti in lalnu po ka vin nai te te a thu khomin ra le chuan an pasal tha lian lunga ruam manna a han soita chu lal hem phunga chuan a oi talo don mai chutiang ani theidon emni awahan mak ngai don ve hele chen ka en kolna noya om tua min bum tumna reng ala nei ngai lo pasal tha I thil soya chuan I chiang mo I hre sual ani chuan angung a thui viau don ani a han ti chuan lalnu po chuan tlangwal I hre chiang mo awamak don ve alo ti ve boka chuta ra le chuan ka soilok sa kha in oi don lo ti po ka hria ani le in pasal tha chung puinu so ing chi nge in hri em a han ti chuan lal hem phunga te chu an chuan an lo hre hau lo mai ra le chuan khelte hnam ani so pasal tha ma khai nen una wanga in en an nge ngen sin engkim hi an ni pahni ruam hna vek zo ka ni e lo ngai reng rau thabial zana min ron be hau lawang zanin tlaila ma hian lian lunga chuan alam tang tlangwal pahni khelte ho jinga tir dona kan zuyang a han ti chuan sang lian po chuan mak atingang ni turani kanau isoi chu thudik ani mo kawar thiam lo we mo a han ti chuan aral le chuan zanina engkim in hre thiamang tuna chuan kan chi vek angai ni a han ti chuan lal hem phunga chuan lal kan yangin ka pasal tha ipuna hi dot alo ni chuan karau rel dan engma isoi theilawang a han ti zui ve chata ara le la in midang nun ka hum himna turani pho chuan kanun po ka chan mai tur la ni ka kama hian dot atelove ati zui ve thoya lian lunga chuan aru manangin nidang anglo takin lalina tuk thuan bar zo tangin a chata ara le chuan lian lunga mel ru zeu pain lalpa iramwal chung bi chen pain ka hanwak kolnge han ti chuan lian lunga la in athat om takchu kan tlangwal pahni khan hroibula ma se eng borok nge kan tondon ka hrelowa halu tuk lo ula a han ti chuan lal hem phung la in aral lei chu ring chialo ma se ring lo thelovin aral lei hian a siam meu wangin ole alo ti ve wata lian lunga naute liam nu re lo te a chuan aral lei re than sang a point shroi konwal pakhat shroin an liam zui ve ta ngala lian lunga naute pahni chu an kal chak kher mai ral le chuan than sang a mel zawin phakang o ti in chak zetin an kal pot pota karlova an phak ta mai renga ral le chuan khai shroi konwal te chu khoilam pan ve in tum a han ti chuan chumi te pahni chu huzokin khai kan khwal pasal tha te nireng la chuan a inge tin tum zok in ha om te reng nen an lo ti le thoya ral le chuan in ramwal han bi chian kan chak dewa hei in tlangwal hian min han kalpui don ani hi a han ti chuan chumi te pahni chuan sather lo kan dapange kan han tia an lo ti ve thoya ral le chuan chu zong ikal ho tiang u in bula zong ming that kan hlo ve mial omasin han ti chuan chumi te pahni
meng phok wal vel chu an chi kher mai phat ngai na om to hek lo thudang han soile ni sela an ring tel zol tul don ba ka an tlangwal pui a ve boxi than sanga chuan ala ma boka I han choli lamule vai bel la hi kalpa hian zupe thiam lo pe ka ti in thut mun a han rema an han thut nu chuan ral hlei chuan chu mi te pani en pa chuan thian teu mani chi te phat san zonga kong zo hi a fu ngai lo wasin eng Hrahsel na po tok do ni la kan chi hi kan thlak thei ngai don lova kan chi kan phat san chuan mi re lo tak kan I don sin a han ti chuan chu mi te pani chu anin mel le zak mai ral hlei chuan han soi le in khel te chi in ni lova in thuruk hril in tum hi in tan a hlok po ani mai thei ma se in chi pui tak takin nun an chan pha don ti in hrelo nge hetia in pasal tha lian lunga thu tua in her koi mai ni a han ti chuan chu mi te pani chu an phurwal jok mai an hriam phor anan tum don lai chuan than ranga chuan chet tum du ting su in thinghala ni mai ti in a chengrang chuan alo tin renga chet lak ngai na an tan om hlol lo an khotol tlangwala chuan engma lo hrek lo mak atil tuk chu chet ngai na reng a hrelo hian a hoi tang shu rigot mai ral le chuan thian teu ngon takin ngai tua teu in lal in phat san mai ani lova in chi in phat san dor sin khel te chi ho hian an ngai san cheu in ring reng am ni mani nam phat san do hi enga ma an ngai ho lawang cheu in du chuan in thil ti tumin ti theyang ma se kanin ma chon huna khel te chi angin ke en tong cheu a han ti chuan pakhat jok chuan min hre thiam teu ka zak kher mai min ngai dam mol teu kan pasal tha thu kan hial ngam lo mai ani alaka kan him don ani chuan kan ngam phat san jong ka du bi khau lo aron ti chuak ta phong mai chuta jong than ranga chuan in himang lau reng su a han ti chuan pakhat jok chuan a thian pa ang bokin ngam phat san jong alo hre ve kher mai ral hlei chuan ni zana in thuwal kha engkim ka hai hlei nem tuna in pasal tha hian heti khop hian abum chewa nangni point in bumlet ve turani zanina pasal tha lian lunga po kan mananga engkim in soivek turani ani lo chuan in laka za ka ngai ho lawang a han ti chuan hruai konwal aral hlei te kalpui chuan in lo wa maklom em mo engkim hi nangma ni wanga lo ni mo tlema kan che zo vek lo chuan hi a han ti ve a ral hlei te pahnih chuan honzai relin hruai kon tlangwale lian lunga tir pahnih zong zanlama khwaron lu turin an hnu chhia zui da thum zanlama lalina chuan lian lunga po ron kai le vatin khai vo in kan ramwal in be chu enge in han mu a han ti chuan than sanga chuan nangni zong in ram po reme ma se chidang hena pe kha zong a ui om don ani hi a han ti zuya mual kil te po chuan ni kan hum zo lo mayang ti ka hlau ve khop mai an lo ti la ya ra hle chuan lian lunga en kar pa hian pasal tha meng hi azoma sin pasal tha chuan mani khole lal le chi te thlengin aveng him tur ani mani chi te phat san zonga pasal tha tampang thini ka huwa hetiang mi hi omlo ni se kan chi hi kanin pum khat thawiawang chidang lau khopin kan om nge yang ma se phat san tu anom thina wang hian khel te chi tlem lutuk po in min hlau lo ta ke han ti chuan lian lunga chuan khwal pasal tha thil han soi du dan chu awamak ngai ve mo min soi chan ti po min mel dana khana hriat kher mai enga nge ka chi ka phat sanang heti zonga in ti tur em ni don mel ma kanin siam hlawange a han ti chuan ral le chuan thil sual ti thin chuan an thil sual ti thupnan thil sual dang an tile nge thin ka soi chan chelom hun tha in lai hian in lamlet la I himani mai a han ti chuan lian lunga thindim chu ading ta hloi mai ma se than ranga chu lo in ring sam yeu hek lian lunga oma chuan a chengranga holin ila zak mi ange
kadim hau lawang che a han ti chuan lian lunga lain ingen mu pakhat mai wangin kanun ka chan ring ma ta che a han ti zuya mual kil te lain engma she hek lo an hoi ka hau mai chuti lai chuan lian lunga mi te ta chuan lalin ron kain ral hlei te soi ta pa chuan lalpa soidu kan nei a han ti chuan lal hem phunga chuan soi ta che u a han ti chuan engkim an soi fai ta vek mai chuta zong lian lunga po trang reng thei to hek lo le a mela chuan a thin rim hle ti po alang thei lal hem phungan engkim a hriat ta ka chuan a thin rim kher mai a thut mun tho san mevin hetiang hian mo kadai ngulin min lo phiar ruk duwa puar lo mula atlan chok hau turani lo nangni katlang walte ero in kongzo in puitlin man talawa kangai dama cheu ma se kamit ti kham zonga in omero chuan in nun atop halang lian lunga chung te po an vain vaman vek ro a han ti chuan lian lunga chuan in chak lawang kanu pui fanau te in khoi chuan ka that vek ang chu khel te pasal thala ka hian in him don chuang lo nangni pani poka min han bum ngamamo ati lai chuan chumi te pani chuan nang poin min bum ve tholom kan bum let ve chen hi anti zui mi mai walupa boy putre tlangwal dang te chuan an pasal tha chu phor hlom zuin lal in atangin an chhuwa pui zuya lian lunga chung tere alam tang te po an man zui tang hal vek mai lalin chunga ero malak dan tur an rel zui tang hala ral leya engkim hret chuak tu chu rol thar te mani se an ngai chang thap to mai chuta ral le chuan lalpa ka ngai dan i hria du chuan ke chuan khel te ho chu nak tuk lama nor turin liam zui mai ka du e an ni chuan pasal tha thu an ngai chan don awangin min loron pandon ho lo a han ti chuan midang point than lo ti veka wangin chutianga mala tur chuan trin zai an rel ta sang hloma ole kha zong kha tun tumata na kan don da thei chu anile ta e